kan be se ai ma in ron lang ta ni hi mo a thling bo hokin ka han soyange in pasal tha kha alu kan la lova kalalin chunga zalo ma wanga shrem mai kan ni kalalin chunga chengrang le milulak chemnen min vau nge yani kha chu in upa bila po khana chiang ngotang chu da kan tlangwal pani lai an luin la salamin moi tirani kha zet khachu kan pasal tha ten an ngai thiam theilo ni ke ni lam zongin tun thlengin mel ma enin kan en lo tak zet chewa in tlangwal te lu po kan la hek lo in chu chian chuan chu in thre thiam turani tuna chuan kan pasal tha te hian an hrem ve hlak chewani in ram zau tum dan hi ke ni tan chuan pom chi zia zang ani lova in thungaya in din zongin kan pasal tha te po an thala za em ani ti hi lo hriang cheu a han ti meu zongin lalfing pasal tha te ring zo mi ani ti chu awalang chiang te lu lem upazik puya po chon dem na reng a nei lo tlangwal te la chon soi turan nei hek lo chu da upahola chu ron tong chuak vein kan lau thu chu in hra chiang meu mo in mel ma en hi in la thalhel chewani chuan kan pasal tha te chu anin pe rengania tuitun nar kin zong khuawang ri kham sa so kan za chu za ve ula kan ti ni an ti chuak ve khuka chu da meu chon upaji ga chon tong cho hunani ti hriain ole lalpa remna thu ne na ron kal kan ni ram zau thu hla chuan kan ti sual ti kan pha hau lo mai kan lal to na chuan in rem na sawi ta na duwa kan ron tlan wang ani ni in soi kha di kani min mel ma en lo ti hi alang renga chu kan lal fanuin en kol dana po hian a hria tani ati sual tu kan nia wangin atlan na tur chu min hril ula kan tlangwal tenen hian in hun tiam chungin tlan nge kan tumange eng kima khan kan thiam lo ani ngai dam kan dil mola cheu lo zong zinga rorel thiam le khole tuite en kol thiam tak khon bol fing tak nei lal chuan ka thu soi dik zia hi imunge in karinga sailo lal zinga rorel thiam a chal ngam inisia izangai na thazar nuya hian kan lo phut sang dewani chuan thupa kan choi nga le tia an thu han khar le khap mai zong puglui lampo andam hle toni chuti ruale ro chuan pasal thathin lung chu aron lang chuak ve ta pasal tha chala chuan upazik puya chu han en wanga in tlangwal tele lalfanu in tlan na turin ngai tu chung hian in lal u naw te hi an ron chelo wang ti min tiam them ni in upadang te po khodang an lo kai reng lo wang ti tunge soi thei alo ti ve khau mai thunga an lalfanu ko lai chuan kongro wa tuem ti chu a en du ni pasal tha khotlang in ngana tan zong buenom thei turang chu chut lok ve ka ngaya chu ati nge turani lal sai tlunga po chuan chu zo na chana chu angak lel hle maya tolvum upalam chu an en le ta thap mai le upazik puya chuan chu pasal tha chu han en wanga athuron chak chu dana tang chuan a fingin in nga na tlak ralrel thiam takani ti chu a hre thiam maya chu da puglui lalbel pui chu don fung lain han tem le hlek nu chuan ti hian han tia seifa te tu la tlang thut lal zinga hian lal sai tlunga pasal tha te aya thlan tur hi ka mu hau lo mai lalpa khatia kan khuwa min ron nuai po khan remruat na fing fe an manga kan laltan po che lak har sa turin afanu nei chun chu min roi tel sak dai maya tin i pasal tha ten khodang kan kaim ti an thi thlai rengang ti hi kan ring bokani kan lal chuan u naw te pura tum hau lova ser than khuwa ani boral zuinen kan lal u naw te chuan an ron nuai hau lovang cheu ti hi kanun na chal meu point ka soi nga me khonga in kan mi le sa te tlan na tur chu min hril ula
kan le vat zo kang kan lal nu la chu chun le zana man dan ngai renga ani khualo pha mayang ti po hlaom takani afanu hi angai na mi tuai luang tam ta hle maya lalto na la aro puina ber om talo nen aboi tak zet to ni e lungrun le nukul treu chung chuana hantia upajik puya thu han au cho puimeu zongin fanu nei ve bok sai tluanga thin lung chu asoi nging ta laltero puina an chir tel ve thin tlang thang nula mel thalut ziala chu a hre e mai sia athin lung chu nem ta hle mai le chuta upajik puya hne na chuan ani reng dona sin nang hi ama khan local zok la fel thap tur hi nia phokat troma korvailian kan lo nor tlan to na po za zo lova kami telu inan khai mai khachu kalai na tak zetani tin han ngoi wanga kapasal tha te lai po hi adam theilova chu wangin hetiang thil hi thleng ta ni sai lo lal tlang thut theu te chu in nek tur kan ni lova ma niram bo china hian lung oila har san na to huna tang rual tur hi kan ni re ngasin in lal chuan in rem na sawi ta na du tak zet chuan kapoma in lal fanuero chu atlan na tur angai lo ve in du phot chuan tu na hian in hruai ho ngal ani ang chu lal ngo weekend kol dana lung oilo nai nei chuan han soi le ula tu na chuan ka fanu te nen hian anin nel don chawa kan khuati har hle don ani hi in tlang valte ro chu mi pakhat zel hi sial pakhatin in tlan don nia tuna an chung ten rem chang lo ni point soi hre hau lo ula in rem na soi tan hun po in rem ruat hun ni te se ke ni chueng tiglai point kan in pe e a han ti meu chuan aro puina chu awa choi sang te lu lem lau rong tak le ro sum du hi lau ro puya chiaran ni ngai lova midang te din mun chu thiama ngai dam na thin lung putel thin te hi lau ro pui chu ni zo kani upajik puya po chuan chu thu han riat meu chuan sai tlung ro pui na chu mu thiam ta a pasal tha te chor tangkai thiam em po chu achan mu chuak hial chuan in ria lom thu han soi ngai na po chu a hreta mang lo hiala chutia an thurel ten zo fel nu chuan lalngovi hruai tel chuan tual vum lam chun pan le ta lalngovi ho tur chu puklui lalfanu te chuan kot chhuat thleng chuan thlain ngai hruina thil pe ka tan thin hamoi fe chun petela upajik puya chuan pasal tha chala bulading tlangwal pian thiam tak chunga chuan an lalfanu mit chu afule thina ni ti chu hai hau lova athin lungkal sanin tual vum lama pan don ani ti po a hrethiam e mani chung thil zong te han ngai tu chuan upajik puya chu han nui suka fawang o len lai ni boka lalin lampan tur chuan a phei khai chu a chebrem ta heti lai hian zuksi molulama puklui mi sang te thung chuan an sa chu chan zovin rapa chuan an kai fel towa pasal tha chala chuan chhol thol hado te han cham wangin anaw te chu che dan tur chu zirtir pa zel boka an salu bok chu an sebro tui ber chu ni le ta thang hilova chu a theina le huai sen zia chu an hrechiang boka an chung en viau toni nitlak don chu ra chuan pasal tha chala chuan anaw te chu ri buk tu la chuan hui khomin an ding khom thap maya chuta aip te puya tang chuan ba nuk te chu han la chuakin akut veilam chuan han lek chuak wa he thil man dan hi kanzir le tur chu ni mi sang tan chuan man ro engkim man thiam hi atul e mani tia soi zo rual chuan akut dinglam chuan chempui chu humin akut veilam chuan ba nuk te chu hum thunga an pia korkama thingtoi ban puam tiat vel hmuna chuan zuang lutin nun chana hanjir tak mai chu pui takani pui tak rang fe chuan ron kir lein thang hilova te lo ka ho mai chu aron nuai pheita an thum dot mai le
an han din chua le meu chuan pasal tha chala tlan lu na thing le chang el te chu atlu ruwa maya bu ka meu po chuan soi tu renga hrelo chung thing tuai zo zai le chang el te chu pasal tha chala chuan alo va chok man vek mai hi lo nia chuta pasal tha chala chuan ban huk te churang fe hian vomin thing se kunga chuan a bur chat maya chumi nuai chia chuan a thalfang chu han ka bur le ngal zat mai zong chu tiang ema cherang mai chu mak chun ti hle zo ka pasal tha chalan du tha lanun chana jiran han mu meu chuan an han hi te po chu dai duk thei hiala ani la chu ha mel po pu hau lo hian la pa ngai em thunga dingkak tra chung hian thang hilawate chu ron ena ka thu soi ka thla ke kalau mang hil tre pani ban hukte man dan hi zani la hian kan zir nga lang kan sere vilnen kan mutam man don chuang lo tuna chuan in thal kha thalfang pathum theu nen khan lek kang ula wasitemo ram arzan ri ke mo wazong teu tuna kal nga ro le thupe o tak chuan han ti nga zata pasal tha chala hian athu soi thak na chan thatak mai ne ya anau te hian ban huk te chun man ve ngal mai zongin anin hliam pha mai chuan a hlau deu ni wasit zan ri kan zon chunga thing manga an man ruwa tur chu lo siam saka tumani a be se ai chuan an hlotling ma anau te ho hi an khota na in nga na tla ka cher chu ange chu atumani heti lai hian thang hil lawate po chu phun noi hau lovin hun sanga chuan anin sem dar ta chuti lai chuan chungtur ni po chu hre mel zet chuan a liam ve ta puglui mi sang walte chuan nun chanjin na hun chu an nga lo hle maya bu ka lu na chu a fu tlat mai le korte kama ding chuan vashi tholam chu a mu fu hlau maya a thalngul chu han kuai bial papin thalfang chu thlo chu tir ta anin nai boka a fu chiang kher mai han kuk pui rui tak chu nap hiala heti lai hian thang hilawa chon mol nak pek chu zoin buka sakhi ka na lam chu pan ve thunga ramar thom la chu hriat tu rom hau silo thom dim fe chon malam chu panin tumpang chala han ka ve tamai te chu makain tin alim na chuan ala chim sang hle rengani apui na hriat huna chuan alom le ngotang le chuti lai chuan ake che dan chu thlakin ake chip chuan dim tak chuan a pen ta zoka a han chevel chu sapui na sa se tura ve ang mai hi nia chuti lai chuan sawasang chuan thingbuk chun pan tran ta apia mol oi tlan chu uluk tak chuan han thlir wanga chulai mun chu varit zan riak chuan an pan nge don ti chu hrechianga thingbul bel chuan thun mun chu remin amu manglam thleng chuan angai to le ta langnovina mel thin dan hi hai hau lova chuti line chalmoi that nai ro chu khum zo em hian a hrelo ani chutia asuang to na ko ma thut wang lai chuan varit zan riak kai tur thom chuan ati har zok maya a chal kher chu ka du wangin uluk tak chuan a han thlira aduang nge chuan a chan chu hmuta alalhaviu na phur tak chuan thalngul chu han kuaya thli thor lo wang chuan akal dan tur chu uluk taka chutin thalfang rifu khop chuan han thlo chu tir ta le mit khap hun chung lek chuan chu thalfang chuan a tum tak chu fuin varit dang po chu an thlok dar na an thlok thui hau lo thunga thalan thana turem fe chu hmuma se san ngari e maya tam taka ka chuan pasal tha chala kha na lo hau chu ring sia riabuk lam chu muang chang chuan a pan ve ta pasal tha chala chuan tlangwal ho chu lo thlir wangin riabuk thleng ma sa piang chuan zan ria chuan buai puya an varit hon theu chu poin an khai ta cho chun an fak tlai deuh wangin an ril chu tram hau lova an sa chek rim po chu anam le wang towa chuti lai chuan pasal tha chala chu thang hi lawate bula chon ron thu hnain
hei in thil zir chu in mang tangkai ngal hle mai a hetiang hi rol rala chet nan le ram mun na hian a tangkai em a thalfang mora hian thir zum hi daila hei a hian a thale zual ani ti pa chuan thir zum kuzung pui chen vel feki bar pianang tak chu han la chuakin thalfang mor chu achem pui han kar kawin avua ta nget zeta hrui hnanga han ton le nu chuan chu thil zet chungen mu ang tluka hla omani nge yang le ralto na te thian ho chuan an in lek chok vat hloma tha chun ti tlang hle ani chuti rolin pasal tha chalan da sa na chu azul em boka chuta pasal tha chala chon thu pui fun fe hian kan ring nun man me khi khochung mon nan a thei anga man turania mi sang chuan mi sang thin lung dik tak aputa tulani tun din muna po hian tualvum khu hian min en liam don hau lo ti hriaula englai point laltona unaw te hi anron che thut the ni ti hi hrerengang cheu tin chu mai chu ni lova reng lalte korvai tele zukbual khuate heta zukbual khuati hi tuna rei ek khua kan ti hi ni heng khuate hi kan ven ber turan nia lal ming than na le ming that na hi mi sang te wang ani thina hei hi lalpo hian a hai hau lawani laldu sang na chang thei tur khopa tlomai na le huai sen na rem hriat na fing hi nei kan tum tlat turania chu pasal thai na ti nge turani ka thu soi hi hreneng thinang cheu a han ti chuan a thu khar dan chu fing boka an lo ngoi thap maya mi sang nun zirwal tan chuan kho him na hi apoimo bera ram chan nan an nun chuan ui turani hau lova thi le rom khata dam le tlang khata ti thu thlung wang tu te ni sia an nun zir laya har sanan ma chon chu ni tinan nun phunga bet tulna wanga mel malama mi che thinan ni mi sang te lut nai zong a choi thei ngai lova chuti rualin ming thana nei tumarual elero chu an ni hau lo thunga chuti lai chuan khuwa po chu thim chiang hle towa chor thlapui han eng meu zong tlangwal ho thin lunga hian ri hau si lo hian thutam tak hi soi thina khochung lama cheng nula ho tan po thutin chuang to na run loi hun nga ka an thin lung thon thuin che khom na hun chu ani ve miau mai sia chor thlapui chuan maron sonin a khon bolte po chuan an mun chun ron lo kim ta chuti laya zuksi molulama misrang nun zirmek te po chuan changel na lai pui chu phain chothar mui hiam mai chu an khor khule ta vunga an sa chek te chu mau the chuan han bun chuakin tramia lawa in thria te po chu an pumari le tarai rai mai le alaya chuan an sarang lian pui chu han chung vumin satui vei choi pa chuan pasal tha zong zinga chungnung beran thriat pasal tha chala chun mel ta thap maya ani po chuan rang takaron kilin chobar ma chuan othian meu chuan engemaw hi han soya cho chu barta an bulvela lo khosa ni an hriat te chu som vein an lung oinan an ti thin ani kan pi le pu te khan lung bul le thing bul hi an bengai hau lova amero chu chung chuan huai nei nge han rina wangin anin rem theina tur thil an ti thin ani reimoi to kan kil nu chuan ralto na chu tho chuak tharin ekai pasal thazara nge kan purin kan fane han ti vei khuk chu bu ka pekla chuan ila pur lo kha han ti thale ro alo ti ve luka zanri chu marteng tong bar an nia vai bel pak pa chuan an sarep te chuan han let kuala thingten han tu bel nu chuan arim tui tan hle toni chuti lai chuan pasal tha chala chu han hoi wangin hei kan sa hian mai par chu ka ko ngein karinga heng ram noi lal ho hi an rim hriat na hi tha em mai sia zanin zong mikol kan nei bel nge donani
han ti chuan bu ka chu han hoi kul ngal suka ral to na le thang hi lova me la ro zong eng ma chir tu rom lo thung chutia vaibel chunga rei moi to kan thun nu chuan mei chu vur belin pasal tha chala chu ading chuak ta thanga tiro le ti pa chuan thang hi lova lama chuan ba nuk te ang taka sui thing chu vom phei ta thang hi lova po chuan lo dong chatin ading chuak ve ta chuti rol chuan pasal tha chala kut ve lama chuan ba nuk te chu ron dok chuak nga zokin anin ve ta theu maya thang hi lova hi pasal tha chala ai chuan a sang hreta an piana thain an lian dun boka an hmu nom tak zetani rang fe hian pasal tha chala chu ron dok chuakin akut veilama ba nuk tele ma siam jok chu han vai zata an ne so kher mai thang hi lova po chuan lo in dang ngal zatin atol hnung hreta an van thiam dun te lulem thang hi lova hi amain pasal tha chala hian alo zir tir to thina chu wanga thiam em poni ralto na le bu ka chuan an mit chu chuak dayang ti hlaum khop chuan an lo thlira ngun takan en chuan pasal tha chala chu achung nung hle zok ti chuan hrethiama reivak lowa chuan an du tok ta ralto na le bu ka chu an ding dun vele nga zata an ni zong an la thiam chiang chi lo nen naupang in fiam hi an angber zokani an tho luam mai bok nen an tang ve hle ti chu hria ta heti lai hian zukbol pasal tha IG ka hovaram chuak te chuan an pia loka cheng rang rol au kha an lo hrepa ka tlong lui chu kanin an ramwal chin an ron daim ti chu an ron fia ngatani an thanhem fu maya puglui kholama tangin ram chuak an omani ti chu an hrethiama an hroi tu pasal thaming pu IG ka mi chapo tak chuan chung puglui tlangwal ho chu zirtir na pek hlak chu duwa atlangwal hruai ho chu an lo por ve bok nen zan reilama va thon thut tum chuan pur rang zawlam chun pan ta chunglam ro puina thazar noya chuan an theyang to ka chak chuan kalin mualan an chuang chuak chu zan reilama ni ti hria takhian chor thlapui po chu vanlai zola chuan a om towa zukbol pasal tha IG ka chuan ma hruain ain ngai tu thin rim bok nen poisak chu nei tlem hle to maya chutia kalpa chuan anaute ho chu fui molin reivak lawa chuan mei eng chun mu phak ta heti lai hian thang hi lawa mei chom tha han ding chuak le chi chu ala hriat ngai hau lo a om ding lam chu aron phuzat zata atak sa chu ron in sang marin chuti lai chuan pasal tha chala po chu aloin ring hle to maya chuta tlangwal ho hena chuan ti hian han tia in man ruwa kha chu vat ro lo oman na e thanga ton anen khana thim chin bel ula buk anen hian kan lo ma chhona nge nangni chu atul huna chau in ron che don nia ke nia kalan ni tlatin ka hria tunang huna miron pan tu chu kan thian te ni thein ka hrelo ani ahan ti sa thang hi lovale ralto na chu man ruwa la chon pil nga zatin silai le thal nen chuan thingbul chu belin an ria buk vel chu uluk tak chuan an thlira atua po chuan ron hnai se mu mai chun tum lawani pasal tha chala hriat na that zia chu thang hi lawa chuan han ngai tu rawa ralto na po chu bang bik lo chutia muam da vel fim khur takan thun nu chuan thang hi lawa po chuan thom chu hreta anin ring hle to maya chuti lai chuan pasal tha chala po chuan an malam chungun taka enin khatia thom dim velo khan lo chuak mai teu amero chu man mo hau suang cheu fia changra chuan han tia IG ka le chenga po chu an ding ta chat mai le thom dim takin puk lui lam ria buk chu an panani sia an ngai tu na chu phir ta an mani chu an lo hual to reng zo kani thei ti hrethiamin pasal tha IG ka chuan ngai tu na phim chu mang ta che hiao
buk lui lam hian aru kain en thla khi ani mo in lo thiama a han ti chuak ve nguta chuta thom dim talo chuan pasal tha chala teria buk lam chu an pan ta zo ka pasal tha chala thung chuan changfak hian tunang hunamin huptum tu te tan zong phim kurangai via wangle nunglama mitin nei nge po ngayang a han ti chuak ve ngata mai chana chuan lain tong chia lo ma se an bo ruak chu atang ngal at maya pasal tha ai ji ga po chuan naw te chuan hui khomin malam chun ron pan ve zel boka aruk tak chuan anin ring hle toni an kang thalpo chu an kut chuan a hlat hau lova me en phak chin chun thleng ta pasal tha chala chuan lo hnai chil sal pa hian engwanga kan ramwal ron dai lut ngot ngei nia poipangom ta em ni tunang zan ria le ngal tia han zo le khol ta ka chuan pasal tha ai ji ka le chenga chu an zangal at mai re nga ai ji ka chuan pasal tha chala chu room fe chuan amel na amel room te ro chu hria ta har hle thungani chu ti pa an ria bu ka han en chuan an tam lem lowang ti chu a hre thiam ve ngal wata tumpang lu han mu ngat phei chuan it na chuan khat ngalin an chu thei mai chu ringani chuta han hoi ko le watin ai ji ka chuan nauteu hei hi kan saliam lu nge khani hi tlong lui ka ni na bora langa heng ho hian an lo charani ma na satlo chare motin an lo hlim hle donani hi kan kut thak tura thi nia arong pok an hlom nge turani porfe chuana hantia ni pasal tha ai ji ga thu soi hi digna chena oma tumpang chalka tumin anram chuaka kutpon thlak nge ya anu po anna chui ve rengani amero chu tuna thang hilova kai ro hi chu zukbul horon chui hi ani hau lo thunga ani na taka chuan anni po hian ani chun ringmia lova ma se kut benga han kirle ngot nan chuan ankal thuilu tuk toni chuti line an thu hla lo hreve kar tu thang hilova le ralto na po chu anloin seru na sa hle to maya an thal ngul chu hum rau orawin thalfang po chu an hum het hle toni pasal tha chala po chuan in sum har chu ati hle towa chuti lai chuan zukbul pasal thalam po chu an ron lang kim ta an lo than hem phian maya chuta zet chuan bu ka po mailing ko chunga pai ang mai chu ni towa chuta pasal tha chala chuan he tumpang hi kan pasal tha thang hi lova ka nia kan chiang viau ani kuthlang na hmuam madang reng om lo in ngamani chuan lak han tum chin teule changfak chuan alo ti ve ta chuti rol chuan bu ka po chuan a silai chu vuan ve chatin zukbol holama chuan amit chulen uluk hle toni zukbol pasal tha te po chu an fim khur hle maya an ma pasal tha pani zam lo mel takte chungun takan en chuan mieng zat nge om chun hre hau silova chuti lai tak chuan zukbol tlangwal nunglama ding chuan silai chu han lek de a chu vele boru ka chuan engemaw hi ron rifuain a ngongdom chot chung chuan authority bor maya ralto na hian nunglam chu venga khatia silai chu tuma han mu khan ama zan le tlai lama uluk fe an lo zir to chu amang tangkai ta ni athal ngul bial pap khopa kuai ni boka aka po chu na hle mai chu zukbol tlangwal ngonga chuna tlang zok theini chuti rual chi chuan abula tlangwal ding po chu tlule ngalin zukbol lam chu an chi ai ta pasal tha ai ji ka po chuan an zuam sual don ani ti chu hrathiamin hual be an ni nge chu ring ta chuta rang takhian ron tong chuakin eheo langlo lama tanga min be chau khaim nin thiam tok in ngamani chuan mei kha chep eng ula ka tum tok in omani chuan kanin nuai mai tur la ni ading chang zok in salu hi kan chang bokang porfe chuan han tia
chu pasal tha chala pom zong takani alu buk ngat pa hian niro se salu in chu na bokolo mole alo ti ol sam ve maya pasal tha ai ji ga chuan an naute chu han hril ru sapin an man ruwa po chu an hlat tran ta heti lai hian bu ga chuan rang fe chuan an mei chu lo che belin zukbol tlangwal te po chuan tri fe chung hian anon pui ve nga la pasal tha chala po chu ain ring hle toni zukbol pasal tha chuan malam chu ron pan ta an boruak ton chuan a zir lo boka khowar po chu hnai kur toni chuta le pasal tha ai ji ka chuan amilulak chem chu akut ding lam chuan kengin a chem puilian vak lo chu veilama chuan a hum thunga pasal tha chala po in ring fe chuan amilulak chem nen chuan malam chu ron pana chuti lai tak chuan thom chu ron omin pasal tha chala ma tak chuan thanghi lawa chu ron ding ta chat mai le mei enga chuan alang chiang hle maya pasal tha chala po en lem lo chuan ka pachal keman le kanin chu tur hi ka salu ni tlatani ti pa chuan ai ji ka chu ma chon ta pasal tha chala po chuan a hrethiam hle maya handan chuan omzia nei don lo ti hrethiamin atol hnung ta zukbol tlangwal te che dan chu uluk tak chuan a lo thlir thung don ani ai ji ka po chuan a hma tlangwal pian thiam tak ron ding chu uluk tak chuan lo enin ala no pan mel hle chuan a hria a mel te la chu nula ho du zong tak ni hian a hre nge a chuta le thanghi lawalama chuan han tlan koi zeu pa hian amilulak chem chu han vai fua maya chuti rol chuan thanghi lawa po chu lo vir zokin akut veilama tang chuan rang fe hian ba hnukte chu ron chor chuak nga zoka ai ji ka chem ron vai chu rang takalo bumin atha pekin a uai lai tak chuan akut ding lama achem ken chuan a hnunga chuan a lo hem ngek maya ai ji ka po chuan tre thot pa chuan adin hun der thon zia chu hrengalin laklo om mia lawa vai le ta tum khania anung jang han thip thuai chuan a thin chu tirim tak zetani chuta le rang takain herrem ngalin ama chon mek chu chiang le zul chuan han ena voi khat ke che suala poidon ti chu hrethiamin amarol tharding chuan a thamlo hle ani ti chu a hrethiam tlatani chuta le akut velam chu sang taka chuan lekin achem pui jok chu han vai thuta chu rang taka la le thutin akut dinglam jok chu na zet mai chuan a thlo chu tir ta chu thil zet chuan a lo thir tu te chu ati chi ai kher mai pasal tha chala po chu ang zuo thei hiala chuta zet chuan pasal tha thanghil lova pasal tha chala kebula seilian engtik lai ma film khurna hlo ngai lo po chu ache sual teu kher maya rang tak chuan ba hnukte chuan lo in dangin ake velam chuan IG ka nak thola chuan a han tlo ngek maya chu thilmeu chu alo dong tu IG ka po chuan e pui thotin asir tluk ta dup mai renga atluk nalama chuan aban po chu ari thot thei hiala zukbolam tlangwal te po chuan an pasal tha han tu ta mai chu maktiin an ral thuam chuan hnai le zual sota chuti lai chuan leilung po chu ron lang tranin zuksi mol bo ruak zet chu zen pho tranang at chu ni ta ole khatizong kha hemi thena ta na kan da thei chu lo ni le phot sela in zawai mutui mang thavek ule